Mathaia bung sawm chang 14 chang 16 i chhiar ang u. Nimahsela Isua'n zirtirte ho hnenah chuan, Naupang te te ka hnenah kal tir ula hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mi ta a ni si a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh Pathian ram chu naupang tein a lawm anga lawm lo apiang a chhungah an ri tawp lo ang a ti a. Tin, anni anmahni chu a pawm khawh a, an chungah a kut nghatin mal a sawmsak ta a. Vawinia Pu Lalhriatpuia te nupa leh Pu Vanlalika te nupa in an fate rinna nung leh zirtirna nei thei tura Pathian hmaa inhlanna thianghlim nei tura min rawn hruai avang hian inchungah Kohhran ho kan lawm hle a ni. Kan biak kan Pathian pawh a lawm bawk a ni. Kan Bible chhiar takah khan Kan Lalpa in naupangte hmangaih zia te, a lawm zia te leh an chunga a khawngaihna thutiam zau zia te chu a chet zia a lantirin anmahni chu a huam kuah a, an chungah kut a nghat a, mal a sawmsak tak zia te kan hria a. Chutiang ang taka heng mi te te enkawla chawm lian tur leh A thu min zirtir leh pek zawng zawng apiangte pawm tura zirtir turin min chak a ni. Heng kan fate hi Isua rinna kawngah chuan lo sei lian a, lo puitling thutak kawngah te, thianghlimna kawngah te, thatna kawngah te kan theih tawp a. Anmahni kaihruai tur leh zirtir turin nangni an nu leh pa te leh Keini Kohhran ho member zawng zawng ten mawhphurhna lian tak kan nei a ni tih Isua hmingin ka inchah nawn leh duh a. Hei tiang ang hian kan tu leh kan fate hi a ram thei ang bera Kristian chhungkua a kan sim rat hi a pawimawh a, kan ti mak mawh a ni. Chuvangin vawiin Kan fate an pahnihin Pathian hnenah kan hlan ang a, Pathian hnenah lawmthu sawiin in ṭawngṭai ang u. Lalpa chung ber i Pathian min hmangaihtu, vawinia lawmthu sawina tur thil ropui tak te min tihsak leh avangin kan lawmna lawmthu kan hrilh a che. Chutichuan vawinia kan thil tih mahmawh tak mai Ti thei tura hun tha leh damna te min pek avangin kan lawm a, lawmthu kan hrilh bawk a che. Chutiang chuan vawinia kan thil tih te hian i thinlung ti lawm se a, i tan rimtuiah lo chang rawh se. Chuti chuan nu leh pa te kaihruaiin zirtirin awmpui thin a, thlamuanin ti chak thin ang che. Nangmah chuan rinna nghet tak an lo neih thei a, an fate chu nangmah hriatna kawngah leh chhandamna ah chuan an luhpui theih ngei ni turin nangin lo tanpui ang che. Nangni Nathan Lalngaihawma leh Eliana chhandami te Lalpan khawngaih cheu sela inchungah zah ngai rawh se. Hun lawmawmah ngaithla cheu sela chhandamna nia tanpui cheu rawh se. A chhandamna ropui tak chang thei turin Thlarau Thianghlimin thuam tlat cheu rawh se. Lalpa chu in lamah lo tang sela in hmelhma te tosak cheu rawh se. A thla in khuh tlat cheu sela Hri tha lo leh natna hlauhawm lakah Lalpan veng tlat che rawh se. Nangmahniah hian thi tisa thil tih apiang te tihlum tur leh thlarau lam thil te chu tih la awm a, a lo pun deuh deuh theihna turin Lalpa Isua Krista hmingin mal ka sawm a che u. Lalpa chuan he khawvela tisa chakna sual zawng zawng hnial ngamtu ni thei turin chakna leh thil ti theihna te pe cheu rawh se. Lo sei lian deuh deuh ula, lo thang lian deuh deuh ula, Pathian leh mihring duhsakna te, in nu leh in pa te duhsakna te lo dawng a, in u te, in nau te duhsakna zawng zawng te pawh Lo dawng a, lo hmui ngil a, nung dam a, Lalpa hming ti ropuitu leh in hnam leh in chhungkua in nu leh pa te chawimawitu in lo nih theih lehna turin Isua Krista hmingin mal ka sawm a che u. Chu zawng zawng chu Isua hmingin kan ti leh. Amen. Le kan zai thu. Chini duh telem pakhat nge pahnih.